Ka channel ah hian thawnthu hrang hrang, Lasi, Pasaltha, Mizo love story leh thla hrang te bakah naupang thawnthu chi hrang hrang ngaihnawm tak tak ngaihthlak tur tam tak a awm a, a dang tam tak ngaihnawm tak tak dang ka rawn dah belh zel dawn a, min lo subscribe a, lo share a lo like turin ka ngen cheu a ni, ka lawm e. Tuna kan thawnthu ngaihthlak leh tur chu Lalfapa Ngilnei tih a ni. Hmanlai hian lal pakhat hi awm a, chu lalpa chuan fapa pakhat chauh hi a nei a, chu a fapa chu Ngilneia tiin an ko thin a. Chu lal fapa chuan kum 20 a lo tlin chuan a pa hnenah zin kual a dil ta a. A pa chuan a zinna a a mamawh tur te a siampui hnu chuan chhiahhlawh amah venghim theitu tur a pe a, mal a sawm a, a kaltir ta a. Lalfapa chuan a pa a thlah zawh hnu chuan a sakawr tha zet maiah chuan chuangin ram hrang hrangah te chuan Pathian khawvel te hmu tur te, thil tam tak te zira a hma aia fing leh tha zawka haw a tum a ni. Tum khat chu a sakawr chunga chuang chunga muang changa kal lai chuan mu hian kang hlai lak a tum lai hi a hmu ta a. Mu chuan a tin hriam tak chuan kanghlai chu a ṭham fuh hman ṭep tihah chuan Lalfapa chuan chu mu chu a pistol chuan uluk takin a tin a, a kap ta a. Mu chu a tla a, a thi ta a. Chu kanghlai chu a lawm em em mai a. Lalfapa hnenah chuan lo kalin, Lalfapa ngil nei, min puihna avangin lawmthu ka hrilh a che. Kanghlaiin lawmthu a hrilh che ni lovin lang thei lo pasal ṭha fanu Dawia awm mek in a hrilh zawk che. Mutin hriam tak lakah min chhan ni lovin dawi thiam sual rapthlak tak mai Lal Koschei lak atangin min chhan chhuak zawk a ni. Hetianga ka chunga i tih avang hian ka pa in min chhan chhuah man hi a pe dawn che a ni. Mamawh neia i inhriat ve leh pasal tha lang thei lo min pui turin lo kal rawh tiin vawi thum i sawi dawn nia, a ti a. A sawi zawh rual rual chuan a thlawk bo ta nghal a. Lalfapa chuan a thlawk bo lai chu a thlir vang vang a, tichuan a zin kawng chu a chhunzawm leh ta a. Tlangsang pui pui te, lui thuk tak tak te leh ram hrang hrang te a kal pel zel a. A tawpah chuan thlaler zau fahran mai, li leh van bak hmuh tur awm miah lohna hmun hi a thleng ta hlawl mai a. Chu hmunah chuan mihring tumah an awm lova, Ransa thawm hriat tur reng reng a awm lova, eng thlai mah a to ngai bawk hek lo. Ni chu a engin a sat em avang chuan lui te pawh an kang ro zo va, tui luanna thin kawr te pawh in kuang tak ngial pawh an nei tawh lova, tui pawh far khat te mah hmuh tur a awm tawh lo. Lalfapa chuan hmun hrang hrang hmuh zel a duh avang chuan a kal zel a, thil engkim mai khaw ro zia te chu a hmu a, a kal thui telh telh a, A hnuah chuan a tui a hal ta em em mai a, tui in tur zawng turin a chhiahhlawh chu lehlamah a tir a, a ni in lehlam a pan bawk a. Rei taka kal hnu chuan tui chhun chhuah hi a va hmu ta a, a chhiahhlawh chu kovin tui neih theihna tur ka hmu ta e a ti a. An pahnih chuan an hlim ngei mai, mahse an hlimna chuan rei a daih lo. A chhan chu chu tui chhun chhuah a tui awm chu a thuk nasa mai a, Han khai chhuahna tur engmah neih an nei si lo a ni. Chutah Lalfapa chuan a chhiahhlawh hnenah chuan, Lo chhuk teh, hrui sei tak hmangin ka thlak thla ang che nga, nangin tui i lo thal dawn nia, a ti a. A chhiahhlawh chuan, Ni lo ve, ka Lalfapa, kei hi nang ai chuan ka rit nasa daih zawk si a, i kut hmang chuan min chelh reng thei lo vang. Nangman hrui zian hi chelh la, tui chhun chhuah chuan ka thlak thla zawk ang che, a ti a. Lalfapa chu hrui chuan a inphuar bet a, tui chhunchhuah chhungah chuan a inkhai thla a. Tui vawt tui tak mai chu a in khawlh khawlh a, a ken chhuah tur a thal bawk a, chutah a chhiahhlawhin a lo hriat a, a pawh chhuah theih nan hrui chu a pawt che dat dat a. Mahse, chhiahhlawh chuan khai chhuak khai chhuak ta lo chuan Lalfapa hnenah chuan, Lo ngaithla teh nang Lalfapa, nausen bu chip i ni atanga tun thlengin Nun nuam tak i nei a, thil tha leh hmangaihna ten a hual reng che a, chutih laiin kei ve thung chuan nun hreawm tak ka lo hmang thung a, tunah chuan ka chhiahhlawh nih ve thung i inhuam a ngai ang. I aiah kei hi Lalfapa ka ni thung dawn a ni. Ka sawi ang hi i pawm dawn lo nih chuan i tawngtaina tawp ber tur i cham mai a ngai ang, tuiah khan ka tlak hlum tir dawn si che a, a ti ta mai a. Lal Fapa chuan, Min tlak hlum tir suh, ka chhiahhlawh rinawm. Hetianga i tih hian engmah a hlawhchhuah tir dawn lo che nia, kei anga pu fel hi i hmu ngai dawn lo a nia. Khawvel piah tualthattuten enge an chan tur tih i hriat vek kha, a ti a. A chhiahhlawh chuan, Khawvel piahah chuan ka tuar anga ni mai. Mahse, he khawvelah hian ka tawrh tir dawn che a ni, a tih pah chuan hruizen thlunna chu a phelh thawl tan ta a. Lalfapa chuan, Ti suh! I chhiahhlawh chu ka ni ang. Nang chu Lalfapa i ni dawn nia, ka tiam a che, a ti ta a. Chhiahhlawh chuan, Ka ring lo che. I thu tiam kha ziaka dah min tiam rawh. Tunah a chhan pawh thu ringawt a sawi chu boruakah a tham ral leh mai thin a, a ziah a ziah hi chu nem ngheh ang a nia, a ti a. Lalfapa chuan, Ka tiam a che, a ti a. Chhiahhlawh chuan ziahna tur lehkha leh pen a thlak thla a, Lalfapa hnenah chuan a sawi anga ziak turin a ti a. He lehkha kengtu hi Lalfapa ngilneia a ni a, a chhiahhlawh a pa a pa Lalrama a mi leh sate zinga mi nen an zin chhuak a ni tih chu a ziah tir a. Chu lehkha chu a en phawt a, tichuan Lalfapa chu a khai chhuak ta a. A thawmhnaw chhe ve tak chu Lalfapa a pe a, aniin Lalfapa thawmhnaw chu a ha ve thung a. An ralthuam leh sakawr te an inthleng hnu chuan an kal leh ta a. Kar khat vel an kal hnu chuan Lalram pakhat khawpui hi an thleng ta a. Lal in an va thlen dawn chuan Lalfapa lem chuan chhiahhlawh lem hnenah chuan a sakawr chu a pe a, sakawr dahna hmuna dah turin a ti a. Ani chu Lal inah chuan lut tlangin Lalpa hnenah chuan, Helaia ka lo kal chhan chu i fanu hi nupui atana ka rawn dil duh che vang a nia. I fanu hmelthat zia leh fin zia hi khawvel hriat a nia. I rem tih chuan ka thian kan in kan thian i ni ang a, i rem tih loh erawh chuan indona hmangin kan ching fel ang, a va ti a. Lalpa chuan, Mawi hnai takin min be lo hle mai, Lalfapa tawng dan tur pawh a ni lo. I lo kalna ramah chuan awmdan mawi i hman ngai loh vang pawh a ni mahna. Tunah hian min lo ngaithla teh, ka makpa ni mai tur. Ka Lalram hi tunah hian hmelma te kutah a awm mek a, a sipai te chuan ka sipai tha ber ber te min man sak a, tunah hian ka khawpui an rawn pan mek a ni. Heng mite hi min hnawh bo sak thei a nih chuan ka fanu chu nupuiah i nei dawn nia, a ti a. Lalfapa lem chuan, Awle, i hmelma te chu ka lo um bo dawn nia, i khawpui an lo thleng a nih pawhin lo lungngai reng reng suang che. Naktuk zingah chuan i hmelma pakhat te mah i ramah hian an awm tawh lovang, a ti a. Tlaiah chuan Lal in chu chhuahsanin a chhiahhlawh chu a ko va, a hnenah chuan, Lo ngaithla teh, khawpui bang lamah kal la, ram dang mi lo kal te chu lo hnawt bo ang che. Chutianga i tih chuan i lehkha hi ka pe let leh ang che. Ka chhiahhlawh ni tura i Lalram pawh min hlanna pawh i ziahna ngei kha, a ti a. Lalfampa Ngilnei chuan a pasal tha inthuamna inthuamin a hriam hrei te kenga sakawr chunga chuangin khawpui bang lam chu a pan ta a. Chutah chuan pasal tha lang thei lo, i puihna ka mamawh e, tiin a va au a. Chu veleh pasal tha lang thei lo chuan, Heta hi ka awm e, enge i tan ti tura min duh? I tan chuan engpawh tih ka huam e, a chhan pawh ka fanu kha mi rapthlak Koschei laka i chhanhim vangin, a ti a. Lalfapa Ngilnei chuan sipai rualte chu a kawh hmuh a, chu veleh pasal tha lang thei lo chu ring takin a han chang tum a, Aw, nang ka sakawr fing, hmanhmawh takin lo kal rawh, a han ti a. Chu veleh boruak chu a ri rum rum a, khawpui a lo ri a, lir a lo nghing a, sakawr tha em em mai hi a lo lang ta a. A bak te chu A bak te chu rangkachak rawng niin a hnar atang chuan mei alh a lo chhuak a, a siper te chu a siper te chu an thlawk chum chum mai a, a beng atang te chuan chhum chhah tak a lo chhuak bawk a. Pasal tha lang thei lo chu a sawkawr chungah chuan a zuang kai a, Lalfapa hnenah chuan, He magic tiang hi la la, sipei te chu vei lam atang khan lo bei la, keiin ka sawkawr bak rangkachak rawng nei chunga chuangin dinglam atangin ka lo bei ve bawk ang, a ti a. An pahnih chuan sipei rualte chu an bei ta a, vei lam atang chuan sipeite chu thing tlu ang mai hian an tlu zawih zawih a, dinglam atang ve thung chuan ramhnuai ṭhi ang mai hian an tlu bawk a. Darkar khat pawh ral hmain Hmelmate chu an bo zo ta a, a thente chu an awm hmunah thiin an let reng a, a then an tlan chhe bawk a. Lalfapa leh pasal tha lang thei lo te chu indona mualah chuan intawk lehin inthian tha ta ang mai hian an inche ve a. Minute rei lo teah pasal tha leh a sakawr te chu mei alh sen phut ang maiah changin khuchhah tak tak tichhuakin thim lamah an bo ta a. Lalfapa chu hmanhmawh takin lal in lamah ngawi rengin a kal ta a. Chumi tlai chuan Lalfanu chu hlim a hlim lo khawp mai a, a mut theih loh avang chuan a tukverhah chuan a va dak chhuak a. Lalfapa leh a chhiahhlawhte inbethawm chu a hre ta a. Chutah khawpui banga thil thlengte chu a hmu leh a, pasal tha lang thei lo thim lama a bo laite chu a hmu bawk a. Lalfapa lo haw laite, Lalfapa lem lal in atanga a lo chhuak lai leh a chhiahhlawh hnen atanga ralthuam a lak lai te, Lalfapa ngil neia sakawr dahna hmuna hahchawl tura a kal lai te chu a lo hmu vek a. A tuk zingah chuan a hmelma te lak atangin an zalen ta tih a hmuh ve leh chuan Lalpa chu a lawm em em mai a, Lalfapa hnenah chuan thil pek hlu tak tam tham zet mai hi a pe a. Mahse a fanu nena an inhualna tur thu a puan chiah chuan a fanu chu lo tho chhuakin Lalfapa dik tak zawk kut chu a va vuan ta a. Lalfapa chuan chaw eina turin dawhkan a lo buatsaih lai mek hi a ni a. Kai chungin Lalpa hmaah chuan a rawn hruai a, Lalpa hnenah chuan, Ka pa duh tak leh Lalpa leh helaia lo awm ve zawng zawng teh u, he pa hi ka pasal tura Pathian rawn tirh a ni e. A chhan pawh a ni hi kan hmelma te lak atanga min chhanhimtu leh Lalfapa dik tak zawk chu a ni e. Lalfapa anga inchhal hi phatsantu a ni a, a lem mai niin mi rinawm lo tak a ni, tiin Lalfanu chuan a thil hmuh zawng zawng te chu a sawi a. Chutah, Lalfapa dik tak a nih chuan a finfiahna han ti lang sela, a ti zui a. Lalfapa lema chang chuan tuichhunchhuah a a lehkha dawn chu Lalpa a han hmuhtir a. Lalpa chuan chu lehkha inthlep chu phelhin a han chhiar ri ta a. He lehkha kawltu Lalfapa lem leh mi dik lo tak mai Lalfapa ngilneia ngilneia chhiahhlawh hian ngaihdamna dilin hremna pawh a beisei a ni. He lehkha hi tuichhunchhuah bula Lalfapa ngilnei hnen atanga a neih a ni e, tiin a chhiar ta a. Misuala chuan, Chutiang chuan maw a inziah a? a ti a. Mithi ang maiin a dang sawp sawp mai a. Lalpa chuan, Liang chu, i awih loh chuan nangmah ngeiin chhiar ta che, a ti a. Chu pa khawngaihthlak tak chuan, Ka chhiar thiam lo va, a ti a. A pu hmaah chuan ṭhingṭhing ngaihdam a dil nghal a, mahse a phu tawk chu a hmu ta a ni. Lalfapa Ngilneia leh Lalfanute chu hlim takin an innei ta a ni, a tawp ta.